Zo January channel kan lo lom le veka chewo channel bul chan tir kan ni wangin khongain like le subscribe mangin min lo chan pui ve ula a thei phei chuan min lo share sak cheu don nya Magic School pakhata chuan magic nei tu tlei rolte chu training pe kan ni china chu school chu ram nuai pilril taka thuruk ni in magic bearer manga ven him tlatani a zirlai te chawan lutin an chuak theiani che sun tharatana ni masabera chuan blue mi chu new kumar zinga aron telve a magic zirna skula avoi khatlu na ni school compound na fan kwal lai chuan atum lo devin biho safa pas ka yati mingpu nen anin tonga sky chuan new kumar ani ti shethiamin biak tlang nel atum hle an headmistress fara I chuan blue mi chu mi special takani thu shilin inule pa te mi pa ngai mai ma ni se nang chuan magic power ineya tuna imomo ber chu I power thunun dan le khwa kher dan zir masak photani I power chu mai allam thilani wangin film khurnet lo chuan a lo viawania atibok dorma alo nu chuan a roommate turtenen anin mu a chung zinga pakhat stela I chu lel chung ko fanuni in eng ti chuak theitu ani a Aisha I tera ile musa ite anni bok chu magic school alfia tia kawa chuan mi pati po combat training pek chin ani a training petu chu ware ropui tak silva ni in swa thiam takle zirtir tu chatakani a sky chu zirlai chinga thiam filor berni in mi talented bear ani bok chuti lai chuan me chaniu kumar te chuan an magic control zirna class masaber chu an lo chan meka Aisha I chuan tui control theina nein tera I chuan thingkung a tau chwa tir theya Musa I chuan rilulam power psychic energy anei ve bok new kumar ve thobe tricks chuan electric current le check ati chuak theya an headmistress fara I chuan angai sang hle blue mi chu mai al magic nei tu om chun ni in a classmate ma a chuan a power chu show a han tuma ma se abe ngial pu in Messi tere te po ati chuak theitlat lo mai fara I chuan ril ro sorbing dancer na saturin alo shila ril ro sorbing chu chaktaka magic man chwa theina ni thu a shilbok new kumar holom lu na program a chuan blue mi chu tel du lavin magic practice durin mun fala ama chawin akal shanga magic bearer chu khoin apal tlanga ahun kal to a thin rim na chu hre chuakin akuta tang chuan mei al aron chuaka al talwa lwa mai ma se al zwa zel awang chuan blue mi chu tal buain amang ang hle a wanei thak takin tui power nei tu Aisha I khan aron mulhlawa tui chu ti chuakin kang mei chu an thel mitta ani Aisha I chuan ama chawa practice to lo turin angena blue mi chuan ahun kal to chu a shil ta ni blue mi chu ano pan lai tang rengin mingoi choi takani a thian po kom ngai lovin arum chunga ain khung deuh top mai thin chutia ain khung renga wang chuan anule pa the chuan arum kong khar chu thia sakin blue mi chu athin rim hle a zan khat chu a power chu ran nung thutin mei al chu awa kwal ta zut zut mai chu chuan anin chung chu ti kang chiamin anule pa the chuan hliam an tor pha a chu thil thleng awang chuan blue mi chu in chir hle in chu tiang thil chu a thlen non le a hlawa a power control theinan skula aron lut ta hi alo ni Aisha I chuan inule pa te mi pa ngai ve mai an ni chunga power chak tak inei hi amak hle mai nang hi inule pa te fa tak tak ni lavin fairy zok inianga inule pa ten fa an nei terin an no sen nen chuan thak thlengin I omzo ka ni mai long mo alo tia blue mi chuan internet lama fairy ten an no sen le mishing no sen an thak thleng na chungchang chu azong tak nga la chu tiang thil chu magic khovela chuan phallo bur ani ti amu chhuaka ti luyani vai chuan aso khok chu apui thei viau don ani atu ka chuan zirlai pakhat rivena chu meizia zu turin achuak ru a chuta thom rifwa chu shia in a han le hoi chuan apia loka pa pakhat ruang lo le treng chu amutamai an zir chian chuan akea chuan kutin sham taka hamna ni om tak an mu a chu pa chu nizan khan aberam te endik turin akal chuaka chulai chevele endik lai chuan aberam then khat chu an bauti mu chuakin azong turin magic barrier chu apal tlanga chuta chuan thil nung mak takin aron beita ni ruangan zir chian nu chuan an school thunai tu te chuan
chu thil ti tu chum hring sakol chuan rang le chak taka achana wanga an hal hlum tak chu ani nge an ringa ma se chu sakol an hal hlum hun chu kumsom paruk chuang kalta dei kha ani dei to box si chu sakol chu aron nung le ti ne em ni ang blue mi chu school kal tura an in chwa san voi khatna ani wangin achung te chu angai hle a stelai chuan a khongai ema wangin mundanga in teleport theina zongbun chu a ho tir ta ni zana chuan blue mi chu ama chawa chhuak ru in zongbun mang chuan an in lama a in teleporta ma se achung te chu ama chau chuan mu thein an ni chuan an lo mulet ve theilo chuti lai chuan ai shai te chuan san lai thleng puwa blue mi an mutamya alo chuma kan ti hle a stelai chuan thil om zia lo shil vekin an ni chuan blue mi chu an ngai twa ta hle a school nunga om in teleport na gate a chuan an vakal ta ni blue mi chu an in atang chuan school lamaron ho tumme ka thomak tak chu sha in tukver atang chuan a han bi dek deka chuta sakol chu awa mutamai a hlo ema wangin abiru fata ma se sakol chuan ran hu pu in blue mi chuan atlan chiat na lama stilai zungbun chu dui chepai na ati tlapal ta hlo mai zungbun char tur chuan alut thlata a ma se achar man chep tia sakol chuan aron char khal tatlat mai blue mi chuan a magic a man theilawa wangin atlan chia dangaya chuta an headmistress farai kharon langin blue mi chu a him theita ni skula alet nu chuan a thian tinen khan anin mu a sakol chu an voi khat mu na ni wangin an hlau hle a chuti taka sakol lo om khuvela om chu makan ti hle ani sakolan tukdol nu chuan farai chuan a magic manga ti mu hilin school nunga warehouse chunga chuan a phuar beta professor silva anen chuan chu sakol ril ria theidan tur chu an soiduna chutiang sakol chu atang an la omangem ti chu sia tan du ni chuti lai chuan mi tu emo chu warehouse chunga chuan lu ru in magic mangin sakol chu alo kai har meka chu mi chu beatrix si khani in phatsan tu ani don ni inalang atu ka chuan farai le silva at chu warehouse a vakalin farai chuan sakol chu pan na yin magic man a han tuma chuta sakol chu ran har thutin atlan chuak ta dai maya anni chuan sipai hau hne na tran puinangin mai an tum ta ni blue mi te chu stelai hne na vakalin sakolin blue mi abeya wanga zungbuna ti bo thu kha an vashila ani chuan thinjim takhian zungbun chulal chung ko ta ni thu soyen zungbun chu lalet nge nge turin ashila blue mi in thiam lo lutuk chuan zungbun chu awalak let le nge tur thu tiamin an soi hona changin zungbun chu sakol an phorna warehouse chunga khan awm nge an ringa ti chuan atu ka valu ruk an tum ta ni lal chung kwa te chuan sakol zong tur chuan sipai hau chu shwayin professor silva apo kha telve a ram hnuaya an kallai chuan ral khata thildum kallai chu an va mu a chuta urol rap omzet chu ron khok rum rumin lo oma nai ti an she thei tlailama chuan blue mi te thian ho chu ram hnuaya chuan vakalin warehouse khan va mu a ma se an valu chuan sakol chu alo om to lo chuta pon lama an chhuan nu chuan an pia luka sipai ho ruang lo tlunuai le silva a hliam na tak twara lo om mek chu an va mutamai terai le musai chuan silva a chu an va boi som vata blue mi ero zel tu nei ni om tak hian ram hnuai pil ril lama chuan akal zela chuta hnung lama thum chu sha in a han hoile chuan sakol khan speed chak takin aron pan tamai blue mi chuan magic mandan a zer to changin a magic chu mang thiam to in mai al ati chhuaka ma se thil nung chuan enga wakangai lo chutia ron bei atum lai tak chuan aisha I chuan atui power mangaron bein sakol chu thing zuma ain vitlanga ma se rang taka intidam theani wangin anni chuan an hne theidon lo ti anin sha a blue mi chuan zumbun chu sakwatin an kal santani musai te chuan silva chu skula shwailet mekin beatrix si chuan thil thleng chu farai hne na avashil vata farai chu office atang chuan kal chuak ngalin chu beatrix si du dan chiani akal liam rol chuan beatrix si chuan office chu adap kwal ngala basement lama lu thak na kong thu rok chu amu chuak ta rup mai chu ta farai assistant churan kalin beatrix si chu aron mu a beatrix si chuan zamap lo hian fara khan kumsom paruk chung chu thuro kalo zep to thule chu thuruk chu basement ta chuan om thu shilin a chwa sana assistant chuan makati in ashil hai hle
Silva achu enkol ngal ni in athiman lo hlawa ma se sakol tur chu achak ema wangin adin mun tur chu soilok thei alani lo zana chuan blue mi chu ai shai ne nan ti ti du na chu ta blue mi mit chu ronwar pupin kumsom parukal ta athil thleng chu in larna anga mo in no sen piang hlimani lai chu a mo a ama a chuan nu pakhat samwar vek chu ran dingin ahun taka menla ron zong chuakang ati a blue mi chu har chuak thutin athil mo chu a shethiam lo hle ani atu ka chuan zerter tu hlui ho thlak banga intar chu ve enin ni zan lama in larna a mu tak mei chia samwari kha azonga ma se azong mu zo lova a shai chuan kum som parukal ta athil thleng mu tir thei tu che chu very thil ti thei tak ani mai thei sin alo ti a chumini chuan magic control dan chu anzer chun zom le a farai chuan magic chu a hun taka chau film khur taka man turani thule alo thlona mang mai lo turin a shila ni tam anzer nu chuan blue mi chuan mai alti chwa dan chu athiam nal ta hle ani silva liam chu tera ipa in alo enkol sak meka terai pa chu professor harvey ani in ram mul dam doi siam thiam takani harvey chuan a thei top chwa ma se silva a hliam chuan zwal lampan zelin silva chuan tor har ati to hle a zana chuan zirlai ti tan party an tho a midang zong chuan hlim taka zu le sa an chen lain silva chumal takin atlafala a hliam chu anat ema wangin amit rong chu adumin ain thak hialani sky chuan an zertir tu silva chu angai twa ta hle a silva chuan min beitu sakol kha athi ma chuan ka hliam mi adam don lova ka hliam ti dam na chun chu kha sakol kha tha ani ti ina shil chuti lai chuan blue mi chuan room pakhat ro san to thil hlui zong zong omna chu mu chhuakin a han lu chuan zertir tu hlui ho thalak chu mu in ni zan lama in larna a mu tak me che samwari kha a muta a ti chuan ai shai ne na vakal vatin ani chuan thil rin hlel om nia a shat thu alo shila blue mi chu farai ne na vakal ngalin farai chuan engkim alo shil ta veka me che samwari chu rosalie ni in he skula an headmistress lui ani rosalie ni chu fairy thil ti thei takani a ma se kum tam takal ta khan athidai to ni blue mi chuan ke hi fairy kani anga kanu le paten fa an nei hlim khan an fa sen nen chuan thak thlengin ka omzo kani theyangem ti in zotin fara chuan a shia bik lo thule hunkal to chu chui vak vak lo turin alo changa ma se blue mi chuan fara I chuan thil ze pro ka nei nia shia in anu le pa te tak tak chu shia chwa atum ru hle ti chuan ram hnuaya kalin amei al power chu ati chuak ta chiam maya sky churon kalin professor silva abeitu sakol chu thattura zon chua puya aron soma blue mi chuan lo rem ti in until ti tur chu an chian te hne na message mangin ashil ta ni ti chuan an pani chuan magic barrier chu paltlangin ral khata ha hum thom chu an shia a in raring taka anom lai chuan sakol khan aron beita thut mai sky chu in swal thiam takni ma se chu sakol beinan chuan aman tlak lova chuta eng mak takhiron lang thutin sakol chu lu hain atal boy ta chiam mai eng ron ti chuak tu chu stela ini in an chian dang te po an ron telve a blue mile isha I chuan arwalin mei alle tui mang chuan sakol chu an be ta chiama sakol atal boy lai tak chuan sky chuan avit tlang ta sia mai a thi don lai chuan ron tho chuakin atak sa chu a eng pupa reilo tia a thi zui ta ni sakol thattu dik tak chuan headmistress fara I kha ani a azir lai ti hwai sen na chu a chuang hle ani sakolan tha ta ka wang chuan silva a hliam po chu adam chop chil ta ngala midang zongin sakol an buai pui lain beatrix sile fara assistant chu fara I office a lu ru in basement thu ru ka chuan lu ru kan tuma mase basement lu na kong chu magic barrier manga ven him aloni tlat mai chuta beatrix si chuan azedik tak chwa in a magic mang chuan assistant chu barrier ti chiat nan a mang tamaya assistant chu a hliam na hle beatrix si chu basement ta chuan lu thla in magic barrier dang pakhat ama ami aya chak jok chu alo oma let mai lo chu du than tur dang anei talo assistant kha aladam ti a han mu chuan a magic manga thatin a hnu an chui theilo nan ruang chu adoi bo dai bok
Stella I chuan a bial pahlui sky ale blue mi in belaya mu fowa wangin a thi khle a thian pari ven hena vakalin blue mi chu feiri hovin no sen nen an thlak thlengani thu avashil ta vek mai ti chuan chu thu thang chuan school pumpui chu afan chuak ta a blue mi ni na chu magic khovela chuan phallo thil ani wangin blue mi chu tu main an nei ngam talawa abiak po an bengam heklo ma se a thian tha pathum te ro chu a kho har nem turin atan an reng thung ni rei lo te nuwa chuan fara I chuan assistant kha abo dei ti hre chuakin professor harvey chu magic nu chuin man ruwa siam chuak turin angena vanai thlak takin assistant rang chu an chui chuak ta hlau mai varai chuan an skula chuan tua tha mang in thupan ti hre thiamin alungai ta hle a chu thu chu lal chung kwa chuan lo hre thuain lalnu luna I chu thil thlengzer chiang tur chuan aron thleng phei ngal luna I chu stella inuni in vara in nen office chunga anin biak lai chuan aisha I chuan office pona ngai thlak ruk na man ra chu amu fu a variety in biak na chu ngai thla in an skula chuan twal tha mang anom ti chu a shetani lalnu luna I chuan zir lai zong chu kau khomin sakul ho chu an ron le thu le in dona ma chon tur anin bwa sai tul thu aron soya chutia thu a soilai chuan fara ile a tho puite chu magic nu chuina man ruanen khan zirlai haukara chuan an kalkwala twal tha mang in thup chu zon chwa an tumani chuti lai chuan blue mile sky chu warehouse a khan valutin rosalie ni chungchang information chu an zonga room thu ruk pakhat ponlama in kal chu an va mo a chuta beatrix sile rivena an ron langvel ta hlul mai sky chuan rivena chu blue mi chungchang thedar tu ni ti sha in athin rim hle a ponlama zui chuakin thu azot fia ngal chuti lai chuan beatrix se chuan blue mi chuan rosalie ni chungchang information azong mek ti chu shia in room thuruk chunga chuan a in zui lu tira an lu nu chuan room lai taka chuan magic map lo omin blue mi chuan documents ho chu azir chiang ngal zungzunga rosalie ni chu kumsom paruk vel kalta khan khopakhat asterdela a om thin ti amu chuaka chu khwa chuan ani na dik tak thuruk chu a om po ani mai thei chuti lai chuan ai shai te chuan thil om zia an zir chian nu in assistant thi na chuan beatrix si ain nam noi ngen ring ta a chan chu beatrix si le blue mi chu party na atil velo om chun anni wangani chuta sky chu ron kalin blue mi chu beatrix sinen anom dun thu aron soya anni chuan blue mi din mun chu ader thong ti sha in an han call vata ma se phone call chu beatrix si chuan lo mu fu in a magic mangin blue mi phone chu ati chia a asterdale khwa omna chu a sha thule chu khwa chuan blue mi chu shwaya du thu a soibok blue mi chuan rosalie ni chu sha chian achak em awangin alo rem ti a ti chuan asterdale lampan chuan anin khal chuak ta ani aisha ite chuan beatrix si anrin hlel thu chu farai ne na vashilin ani chuan alo ngai thu tak khop maya a tho puite nen chuan beatrix si man turin an kal chuak ngal blue mi le beatrix si chu asterdale a chuan vathleng to in a mun chu tuifin riat kama tlang sang tak alo ni a chuta beatrix si chuan a magic mang chuan magic bang in thup chu ti chia in asterdale khurau san to chu aron lang ta hlul mai beatrix si chuan tun ma chuan chu khwa cheng thina ni thu asoya ni khat chu sakol ho chu ron langin khwa chu an ron runa school thu nei tu te chuan an sahim na bak ngai twalavin chu khwa tan pui tu tur tu ma an ron tir lava khomi pui te chu thimang vekin nau sen pahni chau an dam chuaka chung nau sen pahni chu blue mi le beatrix si hi an ni chuti lai school headmistress rosalie ni chuan a chung te hna beatrix si chu a hlana blue mi chu mishing te khovela a thon lut thung beatrix si chuan skula aron lu chan dik tak chu rosalie ni chan chwa nana ni thu asoya rosalie ni chu ala thilo thu le fara I khan basement thu ruk chunga akal nan tlat thu asoibok athu soi chu blue mi chuan makalo ti hle a chuta an kar chu thachak tak hian ron ti dingin fara ite chu an ron lang ngal beatrix si chu phwar bet ngalin school lama shwaile tan tuma blue mi chuan chan tumma se engma ti thei anei lo farai chuan blue mi chu beatrix si khan eng thuruk nge a shel che ti ina zota ma se blue mi chuan dot soyin hui khuthong tura kal chuak mai anni thu in alo chang ani
zana chuan ai thai te chuan lal chung ko veng tu ten stella I suitcase an la chuak lai an va hmu a stella room an ve en chuan alo ruak vek to mai aum zia chu lal nu lu nai chuan afanu stella chu a hruai ho dai hi alo ni a afanu chu ama nyak nung zui tur le lal nu ro pui takni turin adu ni lunai chuan school chu stella magic dik tak hai chwa sak thei turin aring tok lawa afanu chu ama nge in train atum ta zo kani Beatrix si chu man ni in fara I chuan tan ina akhunga arwa mana zong zong soi chuak vek tura a han ti chuan Beatrix si chuan chang talo chuan alo vo le ta farai chuan thin rim tak chungin a chwa santa ani sakol ho an ron let le ta ka wang chuan zirlai te chu in ral rin tir an ni a in swal dan na sataka zirin a cheber thleng lo turin anin buat sai na sa hle blue mile sky ya chu in kopin virtual vision mangin sakol beidan chu practicalin anzira blue mi chuan a power sang ber chu mang ma se sakol chu that theilo sky ya chuan a power chu mang na savak lo tur shilin blue mi chu angai sakhle ni na langa masi ani na taka chuan ain thlamek zo kani aum zia chu silva akhan blue mi chu arin hlel tlata wangin sky ya chu blue mi an thaturin ashil hi aloni atu ka chuan sipai pakhat chu hliam na tak tuar chunga ron kalin mission anei lain sakol pakhatin aron be thu asoya sakol hau chu mishing de be tur anin sui khom mek thu asoi bok chu thu chuan fara I chu atilungai ta hle ani chu mi zan chuan blue mi chu tan ina vakalin Beatrix se chu awa mo a Beatrix se chuan chan chuak turin alo nge na mase akut chu magic manga phuar be ani tlat si chu magic ti chetur chuan school compound pon lama magic lung puya tang chuan magic hip chwa angai don ani atu ka chuan blue mi chu magic hip chwana man ruwa nen magic lung omna chuan avakala magic a hip chwa mek lai chuan sky a chu ron langin blue mi chuan hoi khuthong tura kal chwa kani thu alo shila ma se sky a chu abum theilo ti chuan blue mi chuan a hun kal to zong zong le a thil ti theina le ani na dik tak chu shil vekin sky a chuan engma a soi chwalo tur thu atiama an pani chuan anin kes ta thut mai blue mi chuan sky chu atui halti shethiamin atui chu a han pe a ain rual chuan lu hain atluta top mai blue mi chuan magic hip na man ruwa chula in tan in lam apan ta ngala mase ai thai te chuan lo dangin athil tum chu an shiat vek thu an shila Beatrix si chu twal that tu ani thu le Beatrix si thu soi zong zong chu dot vek ani thu an soi bok chu ta blue mi chuan magic manga be tuma mase ama chian te ngei chu abeidu tabik lo ti chuan farai hne na vakalin apian na khwa asterdale chanchin le school thu nei tu ten an chan pui du lo thu kha avazot fi a farai chuan thil ishadik lawani asterdale khwa chu sakol ho khan an be reng reng hleinem khamini khan keile rosalie le professor harvey chu asterdale khwa a kanvakala kanva thlen chuan khwa chu sakol hovin an lo hual vek to a khomi puite chu an lo tlan bo vek to ani ti chuan kan pathum chuan kan magic theu chu hlom khomin wana tangin check kan kau thla a khwa chu ti chia ta omin sakol ho chu an thivek tura kan ngai ani mase endik tura kan vakal chil chuan khomi puite ruang tam tak chu kan va mutamaya kan thil ti kha rosale ni rot chwa vekani angin ama nge chu amo phurtu ani ati a chu thu chuan blue mi chu thong na hle in tu ber nge rin tur a sheto lo chu ta silva chu ron kalin sakol ho chu school lampana anron kalmek thule indo tura anin kau khoma tul thu aron shila farai le midang ho chu ram noya vakalin indo na lo thleng tura tan anin buat sai ta ngalani blue mi chu ama chawa omin engthil nge ti tur ber a shelo hle a chuta musa I tera ile stelai te chu anron langa stelai chu an chena pele satang chuan aron chuak ru hi aloni anni chuan blue mi chu a hun kal to athudik chu hai chwa puyan du thu soyin blue mi chu alom hle a anra man na angin blue mi chu tan ina vakalin magic hip khom na man romang khan Beatrix sikut phwarna chu a phel saka an chian ten hen chuan basement thu ruk lampanin an kal ngal ma se basement lu thlak na konga chuan magic barrier chu alola oma chu ta stelai chuan Beatrix si chu namlu thutin Beatrix si chu ain hliam na hle a aum zia chu Beatrix si chu barrier ti chian na man ruwa tan an lo ruwa man ru lok sa reng hi aloni
ti chuan blue mi chu basement chunga ama chavalutin Rosalie ni chu ava hmu a ani chuan blue mi power chu chakturu takani thule a power laka chuan magic barrier chu engma lo mai ani thu alo shila blue mi chuan magic barrier chu khoyin magic barrier chu atham ral ta vek mai chuti lai chuan fara ile aisha I chu office an ron luta Stella I chuan an thil ti chu lo shil vekin fara I chu basement a alut thlanga la masi ava thlen meu chuan blue mi le Rosalie ni chu kong thuru kal tlangin an lo chuak ru fel der to Rosalie ni chu zalen hlim alani wangin a power chu ala nei let kim ri lawa magic chu hi bel turin magic lungpui omna khan an vakal duna chuta Rosalie ni chuan thudik tak chu a shil ta rup mai Astardale chu blue mi te khwa ni lavin khomi te chuan blue mi chu kidnapin chu khwa chuan an hruai zo khi alo ni a Astardale chu doi thiam ho tom kuk zo kalo ni a blue mi chu power chak tak le wang tak nei tu ani wangin doi thiam ho chuan an kidnap ta hi alo ni Rosalie ni chuan engkim kan sin fil vek huna inule pa dik tak chu ka zon chwa puidon chenia ti in atiam ta ani Stella ile achian te chu Rosalie ni chwa zalen tura blue mi an puya wang khan room pakhat chunga khungbe an ni a Stella I chuan Aisha chu havin kan thil ti kha farai hne na ilo report velamo ati a Aisha chuan Rosalie ni kha chan thata ka wangin kumsom paruk chung lai khungbe ani to a inwa chwa zalen khan thil tha engma athlen phalawang alo ti ve bok chutia anin hial mek lai chuan light churon phezuk zukin an classmate pakhat chu hliamna tak twar chungin aron thlulu ta sakul ho chuan magic barrier chu an pal tlang to thule school chu an ron bek chan mek thu asoya blue mi le sky po ron thleng ve in chupa chu medical room lama an kalpui ta ni farai chuan zir lai zong zong chu ko khomin a cheber thleng lo turin thei top chwa in buat sai turin a fui hloma blue mi chuan farai chu a fala biai in Rosalie ni chungchang engkim chu ashila ani chu kanrin angwata mi swala ni lo mai thenia ti in Rosalie ni chu magic lung puya khan om thu ashil bok farai chuan magic lung pui kha school pum puya magic sem dar tu ani a sakul hovin magic barrier an pal tlang theina chan chu Rosalie ni lung puya tang chuan magic a hip chwa vek wang ani chia chu atira tang reng khan I power hi fia chin atum ngar ngara I magic chakturu taka wang hian ishiat mi alavin sakul hip khom tu inita ni hi ati a blue mi chuan ama wanga chian na thleng chu pom thiamin an boina chingfel tura mo phurna chu hlen chwa nge atum ta ni ti chuan Aisha le Stella hne na chuan thilom zia shilin an pathum chuan school compound pon lama an kal chuak nga la sakul chuan blue mi rim ashiat vele midang ho chu beidu lavin blue mi chu apan ding ta nga la Aisha le Stella puina in blue mi chuan man lai power chu amang chuak theita anung zanga chuan thlapani alwa hlwa chu in siamin achung rela power in thup chu aron har chuaka sakol ho chu hne so taka behin amal te te in an kang hlum pheu phewa reilo te chungin an mang ta vek mai farai chuan makati in a oilo hial zoka sakol ho chu mana mishing sakula in thak danglam ta an ni tia mu no chuan makati hlebok ti chuan nun phungpa ngai tak an mang chhole theita a blue mi le sky chu in mu in blue mi chuan thil thlenga wang khan ngai tamadila anin karbo rock chu a chale ta ni beatrix chu a hliama wang khan ri venan alo en kol meka Rosalie ni churan kalin in sui khom le na hun pui an man tur thu aron shil ni reilo te hnuwa chuan blue mi chu farai hne na vakalin alo rin hlela wang khan ngai tam avadila farai chau chu zirlai te mangai tak tak tu ani ti ashathiam to ani kum top school chula chuan blue mi le achian chapali te chu blue mi te ina chuan an vakala blue mi chuan anule pa te chu thudik chu shilin fairy ani thu le magic ani thu ashil ta veka atira chuan an ni chuan an lo oi chia lo ma se ni reilo te hnuwa blue mi ni na chu an pom thiam ve ta ni chutia hlim taka school chulan man mek lai chuan school lama chuan thil du om lo tak alo thleng ve meka Rosalie ni chuan school chu pumbil tumin lalnu luna itipol nen anin thurwala Professor Silva ale midang ho chu man ni in Beatrix le rivena chu zirlai pol ho tua hlan kai an ni thung Rosalie ni le Farah chu afala in mu in Rosalie ni chuan in ti thei tak hian engkim chu atira tanga arwa man lok na vekani thu asoya Fairy te khovel chu in do pui kal tlanga adin mek thu le
sakol ho chu amatong satlia chawan ni thu a soi boka chu indo puilo thleng tura chuan nang nilovin keima zok hi he school hena chan pui thei tur kani ati bok chuta power mang chuan fara I chu choi kangin angong chu ati tlia sak tarup maya a magic mang bok chuan farai ruang chu ati ri ral ta vekani ti chuan Rosalie ni le asipai te chuan school pumpui chu an thunun ta a headmistress farai thalak aya Rosalie ni thalak chu antar ta ngal bok school lo ahun le ta ka wangin du mi le athian te chu skula an ron le ta Rosalie ni headmistress alo ni tadai mai chu makan titlang hle blue mi chuan fara I about tadai mai chu makati hle a ma se tha ani chu aring phabik lo ti chuan Rosalie ni hena wakalin fara I about tak dei chan chu avazota ani chuan chuan lam siamin farai chu theihil dai turin alo thrila chu chuan blue mi ril ruwa rin hlelna atu ta ni chuti lai chuan Professor Silva chu tan ina khung ani a ai o tu chu sky pani in Rosalie ni ta na mirin om takani blue mi te pol chuan Silva a chu mun pakhat polaris tia kau mun votle she om taka thunan tumti an sheta a an thon vai chuan Silva a chu an mu thei to ngai don lawani ti chuan soi hauna nein Silva ava chan chwa dan tur chu an rel hawa Silva ava chan chuak tur chuan a hun taka film khur taka chet an lak angai dona Stelai chu a magic manga intibovin Silva a shribo tu tur te hena chuan vakalin an shribo hun tur an soilai chu awangai tharu a ma se van doi thak takin ra sura wang chuan a kenyak chu Beatrixin alo mu fu tlat mai Beatrix chuan a magic mangin Stelai chu adoi langa Stelai chuan Rosalie ni hena report lo turin angen ta top mai ani an room lama an let nu chuan ro mana fel takan siam ta a Silva a an throi chuak lai chu kong la kalo lam bun tumin an tran rual phot chuan an hlo thlin nge an ringa an na tur theu in siamin mimaltin chu an poimo hle don ani atu ka chuan Silva a chutan in atanga hruai chhuani in kara lu tirin an phur chhuaka blue mi te pol po lo in po cha mekin Stelai chau chu an ngak to a ma se Stelai chuan boina atok ta tlat mai rinlok angein Beatrix khan Stelai thil ti kha Rosalie ni hena alo report awangin Stelai chu school chwa san phal sak ani talawani blue mi ten reife an nga nu po a Stelai aron lan tak lawa chuan an kalsan mai angai ta a reilote a le chevek to omna chu wathlengin chuta chuan chetla kan tuma Silva a hruai tu te po an ron thleng ve ngal ma se le chu a chiat em awangin kong dang zo an tum ta a chu konga chuan blue mi te chuan an lo chang ru ran mai chuta magic mangin Silva a phur tu motor chu an ti khuchiama ain diktura driver a chuklai chuan therai chuan thingzam mangin driver ke kor ipa chabi chu alaru a chuti lai chuan Silva chu motor danga anda lut me kani chuta ishai chuan porpuleng mangin chabi chu Silva hna a thlo phei tira blue mi chuan amei al power mang chuan kar chemek chu tipuakin kar pakhat zo kami te chu an ron tlan let veka chuti chung chuan Silva a chuan handcuff chu phelin ram hnoi lama atlan lut ngal ma se an ni chuan lo mu in an zui ngala thal mangin an kap ta chiam mai an ka fo wanga atlan chak thei tak lawa chuan Silva chu luya azwang thata topa an ni chuan lui ko tlang atang chuan tho chama alo chwa hun nga kin an clear ta reng mai ma se Aishai khan tui chunga chuan porpuleng chiamin Silva chuan oxygen ata na lo hi pa sipai ho chuan reife an nga nu po a Silva a chu aron chwa tak lawa chuan an let santa ani ti chuan blue mi te pol chuan Silva a chu an chan chuak hlotling ta a mun hima an roi nu chuan blue mi chuan skula thil thleng zong zong chu a shil ta veka Silva po chuan Rosalie ni khan thil tum thalo takane nge ringin blue mi chu thil om zia vazir chiang turin a shil ta ni blue mi te pol an let nu chuan blue mi chuan Rosalie ni chu ama train turin angena a power chu a full man the adu thu a shil bok ma se chu chu Rosalie ni thil tum zir chiang tura abul naya om theina na a chuan lam mai mai ani nakina chuan rol thar pakhat devona chu skula ron letin hliam na tak atwar meka ama hliam tu chu Rosalie ni ani thu a soibok Rosalie ni chu room pakhata lu tin room chunga chuan mitam tak chu phuar be ni in an lo khur zoi zoya an chunga Rosalie ni thil ti chu sha thiam rual ani lo
atu ka chuan sky pa chuan Rosalie ni chu bia in Silva a atlan chwa thu kha ashila Rosalie ni thinrim lu tuk chuan Silva a hruai tu te chu ti hlum vek adu rum mai ma se wa nei thlak takin Beatrix si chu ron lutin thil dang aron soipui ta deya sky pa chu a him pha ta ni Beatrix si chuan anzir chia na tangin Silva a khan tran pui tu anei nia alan thu ashila an pahnih chuan an kal chuak ngal chutia anom lo chung chuan Blumi chu valu tru in lekhabudang dai tak hi a mu chuaka lekhabu chunga milem inziak chu a phone manga thala in Silva hne na athona a omzia azot bok mase Silva chuan a omzia alo shibik lava magic shilfiana lekhabu chu a ina om thule ina a ho arem lawa wangin a ina chuan vakal turle lekhabu chu valamai turin alo shila ti chuan Blumi le sky chu in khal chuak ngalin reilotia Silva in chu an vathlenga an zon fe nu chuan Blumi chuan man lai magic chungchang in ziana lekhabu chu a mu a thian te chu message manga shrilin in chu an chwa santa ani school lama chuan thil du omlo tak alo thleng meka hliam tuar chunga run le ta divona kha talboy chiamin akyang a meiche pakhat chu a beita thut mai terai chuan magic manga phuar be atuma mase divona chu achak ema wangin atal chuaka medical room atang chuan atlan chuak ta dei mai ti chuan Stella le Beatrix site room a vakalin Rosalie ni omna chu azota chuta Rosalie ni chu ron lutin devona chuan pen mangin a ngonga alotina mase engma ati manma in Rosalie ni chuan magic mangin athat tamai midang ho chuan makti hle in an headmistress chu nun rong an ti hle a an ngai dan chuan chu twal thana nen adang chuang lawani Blumi chuan magic shilfiana le khabu chu aron honta a chumi mang chuan Rosalie ni magic le khabu chunga lemziak chu shethiamin athuruk rap thlak tak chu an sheta a Rosalie ni chuan achak zwal zel theinan man lai doi mangin zirlai ho magic chu hip chwa sak vek atum ru reng hi aloni Silva a chu sky a motorin skula aron lu ru a biru reng theidon lo ti le an la ron song mu tho don ti chu sha in atopna tan sky a chu modoni mase alet le lama chuan Rosalie ni le asipai tenen anin tok ta hlau maya anni chuan an man ta ni atuka chuan Blumi le Aisha I chu Silva a biruk na ina vakalin in nei tu pa chuan Silva a abo de thu alo shila Blumi chuan ngai thatlo na nein Silva chu anzon mu wada trul ti a shethiam ngal mase chu mi zan chuan an school chuan party nein Rosalie ni chuan Blumi chu akyang om reng turin a phut lui tatlat maya a thian te kyanga a om ve theitalo Aisha le an thian pakhat chuan an ro man na bol zuin school nung lama room thuru ka chuan an lut thla a chu room chu Rosalie ni an khung be na room nen khan a in ang hle room pakhata chuan lut phain mase Silva a chu motor alo om lova chu ta thom mak tak chu sha in room chung light chu athim ta thut mai Aisha chuan phone light chu onin azong kwal zela chu ta do kan noya chuan thil nung pakhat alo oma Rosalie ni le khabua mi nen khan a in ang hle anni chuan thil nung chu an mulava chu taron be thutin Aisha chu alo kyang man hlo Aisha chuan magic manga be a han tuma ma se thil nung chu a che ran em awangin a be man lo mit khap kar le ka Aisha lu chung zona alo om reng to a Aisha ya a han hoile chuan thil nung chuan ron zon thutin Aisha chuan alo man hlova a thianu chuan lo pui watin thil nung chu chhuwa ta atla a anni chuan an hal hlum ta ni an let nu chuan thil nung thalak chu an thian ten entira chu thalak mang chuan Rosalie ni twal thana chu school mi le sa zong ma a an fin fia thei an ringani mase Blumi chuan lo nialin kan man molu tuk chuan ama zokin min pu le te the ni alo ti a Stella ve thung chuan tuna kan tiwat lawani chuan mitam takin an twar pha theya sin nangin du lo mala ke man ka timayang alo ti a ti chuan party na chuan vakalin Rosalie ni hian kan zawa hian min bu mani ani hian divona kha thata a magic a chak zwal zel theinan kan magic te hi min chu sak atum bokani ati a mase Rosalie ni chuan divona chu kau chhuakin Stella hian thila hre swal nei na lang a chan chu divona chu in huang hian adam thalu tukalom ati tamaya Blumi te chuan makan lo ti hle Rosalie ni chuan soi zelin zirlai then khatte chu divona poi telin an bova chung mi bo ho ka zon mu chuan an din mun chu alo in ang veka
an magic chulak sak vek ni in an ril ru amu malo vek ani kazir chian nu chuan an vai chuan dark magic manga siam thil nung pakhatin a bei vek ti ka mu chhuaka devona a thi nuwa a thole thei chan po mithikai tho theina dam doi ka siam chhuwa wangani ati a mase blue mi te pol chuan an oilo na sa rosaline chu thil swal ti tua an ngai nget bur to a mase a fin fiana an nei si lo wangin ngoi renga an room lama kerle mai lo chu tu thlan tur an nei lo mase rosaline chuan blue mi chu a chel thunga blue mi chu fire dragon magic kol tu ani thule dark magic laka khovel chan him tu alani tur thu a soita ni athu soi chu blue mi chuan makati in angai na ashelo hle a rosaline thu soi chu oi chi nge oi lo chi ni ang min tlon lung oi atum mai zok te hi alo ni reng lo mo ti in ai ngai to na sa ni chuta rosaline chu ron kalin hun kal to chu theingel vek tur le in dauna lo thleng tur tan anin pum khata trul thu aron shila chuta silva kharon langin rosaline angai dam to thu le dark magic do tura rosaline te pol chu azom tur thu aron soi tamai school pon lama chuan beatrix chu rosaline tun ma anga apiak thattak lawa wangin alung oi lo hle a chuta thil nung hau kharon lang thutin anron bei thut maya beatrix chuan ti thei eng ma nei lo ni thum nuwa po beatrix chu an la zong mu thei lawa rosaline chuan dark magic nei tu ten an la bo dai ni tura ngain enge mutal ka ti lo chuan midang ho po lak bovin anom ve pal mayang ati a mase engtia malak tur nge a shelo hle ati tur shelo lutuk chu blomi hne na vakalin film khur hle turin a shila beatrix si abode awangin skula hian mi tu emo dark magic ne na inzom na nei anom ti alang chiang ani mase tu ma shil mi aswang che ati bok sky pa chuan beatrix si chu chan chwa wat adu a chan chu beatrix si chu afanu ang maya en wangani ti chuan azirlai thaber hne na vakalin ain ring lo lai tak chu awa be thuta ni khoshelawa asiam nu chuan ram noi lama anuk chuaka athla chu lak sakin mi tu emo hne na athona chu zirlai chu beatrix ne na in thleng turin ange na ni chu ta me pakhathi aron langa mase anin biak man ma in chu pa chu magic manga be ni in angong chu atliak tarup maya ti chuan skaya pa chu victim le pek turani ta a aron be tu chuan magic chak tak anei ni inalang stelai chuan beatrix si message hadonga beatrix si chuan khopona in pakhat ro san to chunga a om mek thu soin chan chuak wat turin aron nge na ni stelai chuan blue mi te chu phone manga shil watin blue mi chuan beatrix si chan tur kal chuak lo turin a thian te chu alo khapa a chan chu dark magic nei tu ten an mani an man theina na thlem chwa an tum na man ruani arin tlat wangani masis telai chuan lo oilavin sky hne na chanpuina awangin ta topa sky le midang ho chu in buat sei ngalin an kal chuak ta ni zana chuan in ro san to chu wa thlengin an valu chuan an hlau dewa in chung an dap kwal fe nu chuan vanei thak takin beatrix si chu an va muta hlau mai mase blue mi soyang nge khan dark magic nei tu te ram man na vek ni in sky pa kha ron langa dark magic manga control ani ti an she thei sky chuan musa I chu tlan chetura shilin a thian pa nen chuan apa chu an ma chona musai tlan chelai chu thil nung khan ron bei thutin a che tran em awangin musa I chu ain veng man lawa musai kut chu a se tamai mase musai chuan ke manga bein atal chuak thei sha ma room pakhat chunga tlan lut watin ain kal nan ta ni chuti lai chuan sky le apa chu an lo in be meka be selo takin silva akharon langin beatrix si chu a chan chuak ta ani blue mi chuan an ma ni tran pui thei tu tur mi pakhat chu re chuakin chu mi hlau om takani a blue mi chu a thian te shiat lavin chu pa hne na chuan avakala chu pa chu silva thian pa geria khani in a in chunga silva biruk tir tu kha lo ni gerian ani na dik tak apuan chwa vele chuan sky pa chu dark magic control na ta alo zalen ve chia bok geria chuan dark magic mang tu chu ama ani thule zirlai ho rubo tu ani thu asoi chuaka amiruk bautak te magic alak sak mang chuan a magic chu ain tir bok chu vele plumi chu feria in thakin geria be tur chuan ain ral ring ngala mase a hne don lo ti chu in sha in geria chuan ka she chiang lu tuk chelom inule pa dik tak po ka shia thu dik tak isha du chuan kalama tang mai ro ati a
chu ta blue mi chu tui chuan ron hual vekin Aisha e aron lang ngal boka ma se tuin a hliak khu chung khan geria chu alo bo dei mai blue mi chuan Rosalie ni hna geria chung chang chu shilin ani chuan an mel ma dik tak an ri chuak ta chu alom hle a ma se chan na na satak an nei pha thung blooming geria ni na asia chwarwal khan geria le skya pa inzom na chu chat ngalin skya pa thin rim chuan silva chu tha atuma skya chuan silva chan nan apa chu begin a that ta hi alo ni a bloomi chuan poeti pui hle musa I chuan hliam na tak tuarin adin mun chu a thalo hle a magic chu abo vek bok ma se an enkul nu chuan adam thale ta a beatrix sidin mun po chu thalo hle in a magic alo hlo ve vek bokani zana chuan skya chu atiu tia khohar taka omin apa atha wang khan mani inthiam lo nei na khata chuta hnung lama tang chuan tu emo hian ron khoin magic mangin a control te thut mai atu ka chuan Rosalie ni le Silva a chuan skya chu office a an ko luta ni zan khan an skula lut ru anom thu le an document zong zong chu alekling zonga a om vek thu an shila geria chu an ring hlela Rosalie ni chuan ni zan khan mu inayem tia zotin skya chuan engma mu lo thu in alo changa Rosalie ni chuan akal tir ta ni chuti lai chuan blue mi te chuan musai magic lak le dan tur chungai to in kong sang sangin an beya ma se an hlo chamzel mai blue mi chuan geria hne na wakala musa I magic chu pek le tir atum ta a ol sam tak chuan alo pe phal mai don lo ti chu sha in Rosalie ni man lai magic le khabu chu ala a geria motor chuan akal chuak ta ni ti chuan geria ma a chuan le khabu chu phorin musai magic chu pele turin angena ma se ni chuan alo du lo na samai magic chu keima du thu ngei chuan ka pele don lo kum khwa a chu wangin ka thi hun ngak mai ro u ka thi nuwa magic chu in la le theima na alo ti zek mai bloomi ram man na chu tlolin a hlo cham chiang hle a ma se beidong du lovin kong tanga ngai to a musa I magic la le tur chuan geria chu tha adu ta hial mai geria chuan bloomi thin rim mel chu lo mu in aron be mai lo nan thil then khata shilangai ti a she thiama Rosalie ni fara e atha thule school nunga thlan muala a phum thu kha ashila I oi lo chuan iwa endik theyang atibok chu thu soi nu chuan kal san ngalin bloomi chu ain ngai twa boy hle a thil ti swal tu ni mi alo hi kalo ve reng jok te hi ni mai lo mo ti in ain ngai twa boy hle ni ti chuan Rosalie ni hne na wakalin thu awa zot fi a ani chuan fara e atha thu khalo shilin bloomi chuan farai phuba chu la ka tum tamai ma se Rosalie ni chuan a magic mangalo controlin bloomi chu che theilovin asiama tu po kalama tang lo chu an thi zelang farai po khan min nyala wangin ka thata nangpo min dodala wangin ithi ve don ta ni hi ati a ma se bloomi power chu angai nep swal dewani chu ta bloomi chu a magic manga tal chuakin relautia fireball lian set hi asiam chuaka Rosalie ni chuan a hlau hle chuta fireball chu apuak ke te dur maya bloomi thian te anron thlen meu chuan Rosalie ni chu athi u thuam to hi alo ni chu thil thlenga wang chuan silva chuan bloomi chu manin thunei tu ten rawan rel sakhun chu an nga ka lalnu lunai hne na an shil ngal bok atuk zinga chuan lalnu lunai chu skula ron kalin Rosalie ni that tu bloomi chung thu chu a rel sak don ta a case chu a serious ema wangin ti hlum ani lo vek po in no chwa ani theidona a thian te chuan bloomi chan dan kong dap an tum ta ni ti chuan tera I chu an chan pakhat nen thlan muala wakalin manro pakhat khulwa hlo chu an leibua a chu chuan mi thirwang chu a chui chuak the ani chu ti lai chuan bloomi chu lalnu ma a an shrai ta a thlawang ho turin stelai chuan a troi oma ma se Rosalie nin fara e athat nge ti chu a fin fiana an nei chi lawa wangin bloomi in soi fiana ringut chu atok zo lawa lalnu chuan kum som ni tang turin thu ati tlutarup mai ti chuan bloomi chu tan ina an da lut ta ni terai te chuan farai ruang chu an zong mu theilawa an mu chun chu thingzung in hlom khom ni in chu chuan Rosalie ni twal thana chu a fin fia zo tlat lo chu tiang alo ni ta ka chuan bloomi chu ngai to in an vai chuan an lungai ta hle a dark magic ne na anin do hun tur chu a thleng nai to bok nen bloomi chu chan theini in anin shelawani bloomi chan chwa dan tur chu an ngai twa chale a
masi tan in chu uluk taka ven ani tlatawangin tu tan ma valu arem si lawani blue mi chuan tan in chunga tang chuan anu le pa te chu ngai to in an chunga athil ti swal kha a she chhuaka athin rim na wangin anin chu kang chevekin anu le pa ten hlia man tor phani kha chu athil ti chu ngai to in amit tuel wang chhuaka chu ta kut pakhat hian amit tu chu ron ruk sakin a han en nak chuan an head mistress lui farai kha alo ni reng mai om zia chu terai khan thingzung hlom khom kha an ru ma la lutin an thian pakhat chuan magic mangin thingzung chu adoi nunga chumi wang chuan farai tharau chu aron chuak ta hi alo ni a ma se tharau mai ani wangin relo tia abole mai don ani chu an hun toi te a chuan blue mi chu farai kyanga chuan awm deuh chota ani chuan a magic chu thunun tlat tur le ami mangai te an him theinan magic chu thil thati nan chawa mang turin ashila ti chuan in thalhil taka in pum vong vong chungin farai chu atham ralta ani zana chuan dark magic nei tu geria chu skula lu ru in konglo hon tu chu beatrix si ani a geria nen chuan in rem siam na nein geria chuan beatrix si magic chu apele tanga beatrix si chuan spy na atho sak thung don ani ti chuan beatrix si chuan a magic mang chuan school light chu ti thim vekin thil nung ho kha skula chuan an tlan lut ta sup sup maya zirlai te chuan hlo oma nai ti reng an shelawa thil nung ho chu rom tina lutin zirlai te chu an be ta chiam mai atuk zinga chuan silva le midang ho chuan thil thleng chu an sheve chawa ni zan lama man tok te chu room pakhat chunga khung vekan ni blue mi chuan geria bitumber chu amani ti in sha in silva chu afalina bia a kamichik hi geri hena ka pek phot chuan in vain in him vekang ati a silva chuan lo nyalin imagik pelo chung pu in heti khophiana chak to kani a imagik ipek le ngat phei chuan kan chan a cheviau thesin chu wangin kan himna turin ama chu kan be ngai ani top mai alo ti blue mi chuan a thian te chu angai to ema wangin indona chuan telve lo turin a shila anni chuan lo nial ma se blue mi chuan an telve a phal tlat lo silva chuan azirlai then khatte chu school pona ko khomin school chu beyan lo tum meka chuti lai chuan geria chuan sky chu manin blue mi chu phone mangin ashila blue mi chuan abial pa skya din mun lo oma ading tur chu ngai ngam lovin geri hena chuan avakal ta ni stelai chuan blue mi amu tak lawa wangin zong turin akal chuaka azon mek lai chuan beatrix sikha aron lang ta hlul maya stelai hena chuan geria thil tum chu ashil ta fekani geri chu asterdale khwa piang ni in kumsom parukal ta khan chu khwa chu ti chiat vekani a tuna geria hian khomi pui thi to te chu dark magic manga kai tho tum mekin chumi tur chuan blue mi magic chu amamo a stelai chuan blue mi chu geria lakata achan chwa angai donani geria chuan blue mi chu in pakhat chunga shwain sky chu rizam manga phwarbe in alo om meka blue min che talak thot thot chuan sky chuan athi pha thei donani chu wang chuan blue mi chuan che talangam lova abial pa sky chan nan ame al power chu geria ne na pek arem ti ta a magic chu crystal chunga ka blue tin geria chuan alo hip chong vele donani chuti lai chuan silva le apol te chuan school chu beitran mekin indona chu a in tran chhauta a an thon thu chu aboi chuar chhauta tel tel mai blue mi le geria te in kara magic in hlan chhona chu alakal mek zela chuti lai tak chuan beatrix si chu ron lutin a power mangin sky chu a chwa zalena blue mi chu sky lama tlan phei ngalin crystal chu chwa ta tla in a kedar ta chuai maya geria chu blue mi power alak man tak lawa wang chuan athin rim hle a athin rim chuan beatrix si chu a that ta mia mai chu ta blue mi thin rim lutuk chu fairia in thakin geria chu be atuma geria hlaw lutuk chuan beng dai tumin I power I man vai chuan school pum pui hi akang cheve kanga I chian te po an thive kani mai alo ti a chu ta blue mi chian te chu ron lang thutin geria chu bai tumin an din fuala stelai khan a magic mangin a chian te chu aron shwai lu thi alo ne chu ta blue mi chuan a magic a hlo ta thut maya geria chuan I magic I mang chuak na sale lu tuka ngai ole tur chuan I nga re deuh chu ngai don ani kha ti hian kanin dauna chu a top ta ni mai ro se alo ti a ma se stelai chuan in dauna chu top lul love nangma be tur che in kan ron kala
kanin be nge chu nga yang lo ti in an vai chuan an power theu chu an ti chuaka an hnung zanga chuan thla in siamin chu fairy an ni na anga an chakna vor top an nei hun lai ani ti chuan an vai chuan tang rualin geriat chu an be rona blue mi po chuan a power bang noi mang chuan lo be pui ve in geriat chu about ta daya in dona chu topin geria control na hnuai om zong zong te po an zalen ta vekani chu ta blue mi chuan in larna angin sakol a muta thut mai chu mi zan chuan blue mi chuan a thian te muthil hun chu ngakin basement thu ru ka khan alu thla a basement da chuan power hlom lian tak aloin siam me kani chu ta skya aron langa blue mi thil tum chu sha in azui ru hi alo ni blue mi chuan he thil hi dark magic khovela lu na portal ani a geria khan ka magic ka hlotak mang khan portal hi hongin alu ta ni nge ka ringa portal khar tur hian portala hian kalu tanga ka magic chu ka wa chu sak ton ani ani lo chuan thil nung ho khan khovel hi an ron bele mayang ati a sky chuan lo dan tum gyal ma se blue mi chuan lo nyalin portala chuan alut luita a sky chuan mit tuinen a thlir liam ta ani